He vawiin ka nu birthday kum sawmpuana te Pathian in min hruai thlengtu Pathian hming chu hmasain fakin awm rawh se. A lawmawm khawp mai a, Bible chang Pathian thu thianghlim ka chhiar ang a, tichuanin tawngtaina in A tawpah kan ti mai dawn nge tawngtaina nge Bible chang khan chhiar anga tawngtaina ka hmang anga tichuan minute khat vel thusawi duh te sawi sei lutuk lo ila hun hmang ta ila mah pawn hun a hmang duh anga thain ka hria tawpah Lalpan tawngtai dan min zirtir angin kan tawngtai dawn nia aw. Lalpa nang nang chu chhuan zawng zawng chena kan awmna i ni thin. Tlangte pian hma, leilung leh khawvel i din hma pawh khan chatuan ata chatuan thleng pawhin nang chu kan Pathian i ni. Nang chuan mihring hi boralna i kir tir thin a, mihring fate u kir leh ro i ti thin. Nang a ngaih chuan kum sangkhat hi nimin ral ta ang lek kha a ni a, zan ven khat chhung ang lek a ni bawk. Ani chu tuilian angin i len bo thin a, a thangkhat mu ang chauh a ni. Zingah chuan lo bet chawr chhuak ang a ni a, zingah chuan a lo duahin a lo chawr chhuak a, tlai lamah chuan tukin tlai lamah chuan tukin a awm a, a vuai thin. A tukin a awm a. I ziah ah chuan a thuk in tiin a inziak lem lo a, i thinurna tih bo loin a awm a, i thinrimna tih mang angin a awm bawk si a. A ti a ti lai ka rawn chhiar chhuah chhan chu pawimawh hlein ka hria, Lalpa nang chu chhuan zawng zawng thleng a, kan chenna kan awmna i ni a ni. Vawinia pawh hian chhuan tam tak an ral a, Unau vawinia lo kal thei lo te, thlan muala min muthilh san tawh te pawh an awm a, vawinia hian kan hre reng a ni. Chuvang chuan tlangte pian hma leh lung i din hma pawh khan chatuan ata chatuan thleng pawhin nang chu kan Pathian i ni. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Vawinia hian a lawmawm khawp mai a, he hun hmang thei tura ruahmanna fel tak min siamtu chu Pathian a ni. Pathian rorelna hi chu a fingin a dik vel vek a, kan tan hian Pathian hi a tha em em a ni. Vawiinah hian ka nu Pathian chauh ni loin kan zavaia Pathian hi fak tlak a nih zia, chawimawi tlak a nih zia, belh tlak a nih zia hi he ka nu birthday kum sawmkuahna atan hian kan hriat reng a pawimawh hle in ka hria a. Vawiin lo tel thei lo kan u leh nau tlang hrang hrang a awm Harsatna avanga lo kal thei lo te pawh vawiin an awmna hmunah hian Pathian hmingin mal kan sawm vek a ni. He ka nu birthday pual hian kan malsawmna kan chungah kan za vai chungah kan inhmangaihna te, unau inhmangaihna te lo dah thar leh sela, unau inngainatna te, inkhawngaihna te he birthday kaltlang hian kan za vai a chungah Lalpan a tharin Mal min sawm sak thar zel rawh se. Pathian hma kungin i tawngtai ang le. Hallelujah chungnung ber kan Pathian ropui vawiinni te hi Lalpa engtin nge kan hmuh ang tih kan ngaihtuahna pawn a pha ngai lo a, a thleng pha ngai lo. Mahse i remruatna fel tak chuan Lalpa, nangmah ṭihtute chungah chuan thil ṭha i tihsak ṭhin ang khan vawinia pawh hian he ka nu biak sawi ngei mai. Lalpa, nangmah ṭihna rah chu vawinia hian a chhuante, a tu leh fate chungah Lalpa, nangmah nama phu tawk ang zel a ro i rel sak avang hian heng rorelna fel tak avang hian kan van lawm em lawm thu kan hrilh che ni. Lalpa, i remruatna hi hriatthiam a har kan ti a, vawinia pawh hei U Laikunga te nupa inphal tak maiin tilai hmunah te a birthday lawm thei tura ruahmanna fel fai tak mai Lalpa i lo siam hi i remruat ni ngeiin kan hria a, kan lawm a lawm thu kan hrilh che a ni. Anni chhungkua pawh hi malsawm la vur zel la, vawinia ka nu birthday lawm tura lo kal zawng zawng te Lalpa kan zavai hian malsawmna tharin min vur leh la, amah dang ang chen kum sawmkua dam thei tur erawh chuan Mihring chakna chuan kan thei lo, i chakna erawh chuan a thei ni. Chungte hmu pha thei theuh tur pawh chuan Lalpa, kan taksa te Lalpa nangmah min siam sak thar zel ang che. Tichuan Lalpa ei tur te, in tur te buatsaih a ni a, buai takin tu leh fa thenkhat ten ei leh in tur ten buatsaih mek a ni. Chungte pawh chu keimahni taksa tan leh kan thlarau lampang tan leh He birthday ti hlu zualtu a lo nih theihna tur atana kan taksa tan mal min sawmsak thar tur pawn i khawngaihna kan awm ril bawk a ni. Lalpa min hruai zel la, ani pawh Lai Aizawl tlangah te a tu leh fa te hnenah ni dangah chuan a thleng thei ngai lo. Vawinia chuan ama duhthlanna ngei mai, nangma hun ruat ngei maiah chuan Lalpa a hun takah nangman rem i rawn ruat sak te hi i remruat sual ngai loh zia te, Pathian ropui zia i nih te min hmuh thar tir avang pawh hian kan lawm a lawm thu kan hrilh che a ni. Vawinia unau pianpui tak te la dam awm chhun te pawh Tilaiah hmel kan hmu kha lo, mahse an awmna hmun theuhah he birthday kaltlang hian i hmingin mal kan lo sawm e. An lam lo hawi la, thlamuanna pe la, van malsawmna tharin mal lo sawm la, damreina leh hriselna in lo thuam theuh ang che. Lalpa hun tha leh hun lawmawm min siam sak avang hian kan lawm a, vawinia kan lawmna avanga kan thil tih theih te, kan hun sen te hi engmah a ni lo. Mahse Lalpa heng zawng zawng hi i ropui puan chhuah nana min hman sak a, he birthday na hmunah hian i thlarau thianghlim a min lo telpui a, Lalpa kan ruai buatsaih te tlawm tak mai te pawh min lo kilpui turin Lalpa i thlarau thianghlim malsawmna ka rawn dil bawk a ni. Ropuina leh chawimawina zawng zawng i ta a ni se, kan zavai mai hian malsawmna thar a min pe a, ka nu ngei mai pawh hi i ti chak zel kan duh a, tun aia chak zawk a Lalpa Muangin an chakna te ka siam thar ang i tih ang khan a chakna te i siam thar sak zel kan duh a, Lalpa i khawngaihna atan pawh kan rawn dil sak e. A birthday pualin i hmingin mal kan lo sawm a, a lam lo hawi la, thlamuanna pe la, van malsawmna tharin mal lo sawm la, hriselna leh damreina in lo thuam zel ang che. Amen. Ropuina leh chawimawina zawng zawng i ta lo ni se, chung chu tho leh Krista Isua hming thianghlimin i hnenah lawmthu sawi chungin kan dil e. Amen. Chuanin thusawi duh kha tunah chuan hun tawi te, rei lo te han hmang ila, amah hi Vawiinah hianin nia thui lo te thei ang ber kan sawi ang a, ka lawm em em a ni. Vawiin kan hun hmang hi kan han ruahman kha ka nu te an lo thleng inrinni an lo thleng a, an hah ve em em a, nimahse ih hah pawh sawi lovin in an rawn thleng a, tu leh fate nen hlim takin an han inhmuh kha a lawm em em a, rawn hal leh ri thawt thawt a, dam em em te pawn a inhria a ni, tichuan kan han awm laih laih a, A tuk tuk leh mai kha birthday a lo ni a, kum 90 lai mai birthday a lo nih takah chuanin i eng mite angin ti thei lo mai la, a hming tal a birthday han lawm te kha a van tha ve aw kan ti a, i kan han rawt chawp vel a, Pawpari a lo leng a, i chuanin kan inte lah chu a tet em avangin i Mi 2 khat pawh han sawm dawn ila kan tawt a ni zel mai bawk si a, engtin nge kan tih ang aw kan ti a, Mumami ka nau te in te hi kan han beisei deuh a, kan va phone a, nimahse amah a la dam tha em em lo a, e te sama te zin tur vawiin takah hian an lo zin dawn bawk si a, A lo rem thei lo a, ani chet tha pui bawk si lo a ni hma hi. Chuvang chuan engtin nge kan tih ang tih te kan han ngaihtuah leh a, a ka upa te a lo awm bawk a, awi teh u i laia te inah te hianin a rem mai ang, an inthar te va hmuh a, a va lawm pah te pawh a niang a, ih amah ngei pawh ka nu ngei pawh ina a kal theihna hun remchang a ni ve dawn a tih te kha kan han sawi tlang a ni em. A ni leh i phone chhin ang kan ti a, lei laia phei chu a lo awm lo a, au hi a lo awm a, kan pa awm si lo chuti khati pawh rawn ti lovin au hi lah lo inhawng em em nghal a, e a rem lohna tur engmah a awm lo kan ti dawn nia, a lo ti ve nghal ringawt te kha kan ngaihtuah a, ka lawm em em mai a ni. Tichuanin laia pawh a lo haw a, an han sawi tlang pawhin E engkim mai a rem vek e an ti a, an inhawnna te, an inpekna te kan hriat khan ropui ka ti em em a, ka lawm a ni. Hian inah hian lawm thu ka sawi a, min hmangaihzia te, tin laia te unau hi ka nu bulah te pawh ka sawi thin a, min hmangaih em em a, ka pianpui ang tluk hian ka en a ni tih ten ka sawi thin a. An ni lo hi chu ni e, hei kan unau mipa hmuhta pawh Kan nei tawh lo a, anni hi ka unau dik tak angin ka en tawp mai. Anni lah in min hmangaih a, kei pawhin ka ngaina em em a ni, ka ngaina tak meuh meuh a ni ka ti a. Mo an neih nikhua te eng emaw an tih nikhua ah pawh min hmaih ngai lo a, min hmaih ngai lo mai pawh ni lovin a laiah hian thahnem a ngai em em a, u leh nau fate kan fate kan pute thleng hianin an lo kal loh hlau em em hianin i pute i fate pawh rawn sawm vek la lo kal vek ang che u hi min ti ngawih ngawih thin a, a ropui hi ka ti em em a, ha tawngkam te kha tui pawh hei nge PWD tlanga an awm lai te pawh khanin tikhan min ti thin a, mahse kan thin tha thei lo zawk a, khang tawngkam te kha ka pengah hian a cham reng a, lai va han tha tak em aw hi ka ti thin a, ka rilru hian pinte ringa te an lo kal a inah te tikhanin hei mami chanchin te kan han sawi a, tichuan an fel em em a, an inhawng em em vek a. A ropui hi ka ti lutuk a, chung vel chu i ka sawi seng lo a, an thatna te hi a lawmawm hi ka ti lutuk a, tunah ti hian kan han ti rawi rawi engmah keini lam atangin ken tur kan nei lo a, ar pahnih kan vulh ve kha a lo awm ve a, hei te hi keng ve ang kan tia kan han keng phei ve a. Michael-a'n vawksa kg hnih vel chu i ka lo tum ve ang a tia, tichuan vawksa kg hnih kan han la phei ve bawk a. Chu zawng chu kan ken a ni a, a bak zawng zawng chu hetah hei an chhungkua leh i Mami Lalthazawi te, an tui tur te, Thangpu leh Puinam te rawn keng teuh a, chutiang chuan ti hian an lo che, an lo buai lo hlawk a, kan hmuh te khan a ropui hi ka ti lutuk a, kan tel ve leh kan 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 vat ni ve awm miah lovin hei ti hian kan ei dawn a ni a, a ropui hi ka ti ka sawi seng lo a ni, vawiinah hian i kan u leh nau te chungah hian ka lawm tak meuh meuh a, hei te te nupa te an lo thleng phei bawk a, hei kan tu te kan fate chu kan han koh ve mawlh mawlh nain an lo kal hlei thei lo a ni, ruah te lo sur bawk a, mahse lo kal lo kha chu kan rilruin hre chuang lo ila i pawi ti lo ila a awm chauh te hlim tlang takin i chaw te kan kil ho anga nuam takin kan hun hi hmang ila ka duh a ni, chung te chu kan sawi duh a, ka nu hmasa dawn bawk sia ka duh tawk mai ania. A birthday kan lawm hi lawmawm ka ti a, a birthday mai piah lamah hian ih nikum lamah a ni tiraw mama ih covid avangin a boral a fate an nei diah diah a. Tumah kan kal thei lo va, Covid avangin tumah zin theih si lo va, ih khiti laiah tumah unau laina dang awm lovin ih hmu a sun a, kan lainat em em a, mahse tih ngaihna awm si lo va, tichuan ih thian tam takin ih Pathianin ih a rawn hruai thleng hi a lawmawm hi ka ti a, ih ka lawm ti ve khawp mai a Pathian hnenah lawmthu awm mawlh mawlh sela kan duh a, tichuanin Ih an unau hi ih piangah chuan ih pakua an ni a, ih ka pa hi Thangchungnung hi upa ber a nia, kan inbia sawi hi a han a upa lamah chuan pathumna a ni a, tichuanin ih an unau dangte chuan an ih an lo muthilh san vek tawh a, ih kan inbiak sawi aw a upa ber dawttu kan i chawngthan chhungin leh kan inbiak sawi leh Umm kan hi chawng than tluangi leh ka pa tana tih chungte chu an la min la dampui a ni a, tichuan an fate hi vawiin nia ih an tu leh fate kan kal khawm a a thei thei tichuan vawiin ni hi ih a lu kan ti em em a mite angin nia tih ropui theih ni lo mahse ih nia hei laia ten inpui chan changin Ih an neih ang ang phal takin an in leh an neih eh sum te ei in an lo siam a ti chuan a van lo awm em ka ti a tin kan i biak sawi chu umm Pathianin mal a sawm a ih talent tha tak hi a pe a Pathian ah hian a lawm em em a ih a zai te pawh hi a thiam a ih tichuan ih a lam reng mai a tichuanin Lam chungin hla te pawh hi Kristian hla bu i te pawh an lo ti nih chu chu engkim mai i hla kha thiam lo a nei lo a, lam chungin a lo hril thin a, i khiti laiah Churachandpur ah pawh an lo. ngaihlu em em a ni. Chuvangin Pathianin Pathian thu a awihna te hi mal a lo sawm a, fa mipa pali a sun tawh a, mipa tha a fanute pahnih Thanthuami leh Hnumami an la dam a, chungte chuan hei hmangaih takin an lo puang pawh a, chuan Mami a tluin a rawn hruai thla a, helai hmunah keinin hian a birthday te kan lo lawmpui thei te hi a lawmawm tak zet zet a, vawiin ni hi Pathian remruatna a ni a, a kal thei kan kal thei vek lo na a kal thei awm chhun thei kan hlimin kan lawm a, tichuan inneituten tlai takin ei leh in an lo buatsaih a, puar takin kan ei dawn ni awm tak a ni chu chu ka sawi theih ni rawh se. Ka lawm em em a, ka lawmna hi Pathiana Pathian min hruaina hi a ropui ka tia ka lawm em em a, a thenah chuan ka lung a leng a, kan hmangaih kal ta ten rawn hmu ve se hi ka duh a, a ropui ka tia lawmawm ka ti a, min hmangaih tu te hetiang an lo kal hi ka lawm em em a, hei te te nupa te hei Thil ken ten rawn nei vek a, ka lawm tak meuh meuh a, an chungah lawmthu ka sawi a, te te nupa pawh hei an chhungin an lo kal a, ropui ka ti a, a lawmawm ka ti a, hei hmami Lal tha zawkin pawh hei ei tur te thang hu te puihnun te a rawn tum teuh bawk a, a lawmawm ka ti a. A bul chu Pathian a ni a, Pathianin kan rorelna te hi Lalpa Lalpa hian min hlawhtlin tir zel niin ka hria a, heta kan lo kal tur te pawh kan hmu phurh em em a, mahse Pathian min hruaina in hei kan lo thleng a. A lo awm ka ti a, chuan laia te hian hei in tha deuh mai an lo nei te hi ropui ka ti a, hei lawmawm hi ka ti tak mai mai a, Pathian a nih a bul chu ka ti a, chuvangin ih hei ka tu leh fa leh ka unau te ho ka vah hnu pawh hei chawngpui lo kal thei te hi ka lawm a, ni pawh ah khuar taka awm lai a ni a. A laia ka khawngaih ve em em a, mahse hei a lo kal ve thei pawh pawh hi ka lawm em em a ni. Chuan hei laia te chungchangah hian ka lawm em em bawk a, chawhmeh tlem lo siam a, an lo lei teuh a sa te, keini chuan engmah vak pawh ar pahnih kan thawh a ni mai a, ka lawm tak meuh meuh a, Pathianin malsawm zel cheu se ka duh a, lawmin ka ti tak meuh meuh a ni. Chuan hei ruai te kan han ṭheh ang a, hetiang pui pui a tih pawh hi ka beisei lo va, thingpui te inkhawm mai mai ila ka lo ti a, mahse unau inhmuhkhawmna remchang tak mai a lo ni a, tihian a lawmawm ka ti a, ka rin aia nasa in khi lamah kan awmna ka tute ho pawh birthday lawm chu an ah an duh thin a, an birthday thlen apiangin ih hman loh hian hlau a, mahse cake zanga man kan le thei tui nen chuan kan ti mai mai a, vawiin chu ropui ka ti a, lawmawm hi ka ti tak mak mai a, in za chungah hian Ka lawm em em a, lawm chu ka sawi a ni. Kum tam tak kan inhmuh tawh loh hnuah vawinia a hmel kan hmu ta hi Pathian min hruaina kan chungah lo lang leh ka ti a. Dama kan hmuh te pawh hi ka beisei tawh lo a. Hei Mando phei chuan Thangte hnenah. I pi i hruaithlak dan kawng ngaihtuah rawh u. Khilaiah an thi bo ve ngawt dawn chu ni mai ka tia ka tia te kha ka ngaihtuah a. Dah takin Pathianin a rawn hruai thleng a, a kum sawmkua na lai mai te a lo thleng thei te hi a ropui ka tia. Ka nu hi a birthday chiah hi kan unau hian kan insawi siak hi ni deuh ber a, ka nu biaksawi birthday atang hian chuan chiang takin kan sawi thei tawhin ka ring a. Ka nu pawh hi kum 12, 93 na vel ni awm tak a ni. Chutiang bawr vel chu a dinhmun a nia. Ka nu Biaksawi birthday atang hian ka nu birthday pawh chiang takin kan hre thei tawh anga ngai ila a tha awm e. Vawiinni ah hei a hmel ka han hmu thei a. Vawiinni ah birthday lawm an rawn sawi khan ka lawm khawp mai a. A hmel kan hmuh theihna tur hun tha a ni a, keini lampang lah hi kan buai ve thin sia, an inpawh hi kan va leng loh thei dawn lo nih hi ka ti deuh hlek a, mahse he remruatna fel tak a lo awm a, a lawmawm hi ka tia, a tu leh pa zawng zawng te hi rawn kim vek turah ka ruat a, mahse hei tunlaiah an chhuah te hi harsa chhangchhe hnu te an lo ni tawh a, kan unau te pawh vawiin ah hian hei hman a te ringah te harsatna hrang hrangin buaina avangin an lo lang thei lo hlauh mai a, U Romami pawh taksa la chak lo em em a, a la rawn kal thei lo a nia. Pawi hi ka ti ang reng a, hlim tak hian kal ila, thla te an la ho ila, chhungkaw inhmuhkhawm te hi harsa si a, ka ti deuh hlek a, tun hetiang ang hun kan ina an an han ti thei hi a lawmawm ka ti em em a ni. A nu biaksawi hi chanchin sawi tur tam tak hi ka hria. Tun hma chuan lamah te hian kan feh dun thin a, kan riak dun a, vaithang te hi kan kap dun a, kei chuan a ruak hian ka pawt chhuak zel a, ani chuan a vaithang pakhat hi a awl hi awm lo hian a kamna mualah chuan a kam, chulaiah chuan an kam teh. I duhna lai an thlang lo tia kan kam ve thin a, ka awk ve thei si lo a, ani hi chuan rawn pu haw leh tawp mai thin a, khang te kha ka ngaihtuah a lunglem thlak hi ka tia hei ka pa te nutei te mama te boral san tawh a an dam tak a hlim tak a kan awm khawm lai te kha ka ngaihtuah a vawiin ah hian a lunglen thlak hle in ka hria a ni vawiin tlaiah hei chaw te kan siam ve a inkhawm hi kan kal lo sia tun ang aia tam hi kan kal se chuan kan ei tawk vel tur ang a ka ngaih kha nia mahse rinaiin kan thlem ta a mahse a lawmawm. Hei zat in lo kal thei pawh hi a lawmawm ka ti a ni. Chu chu ka sawi theih tawk ni mai sela tin hei chawlhni chawhnuah hian ka thusawi hun a nia ka inbuatsaih hlei thei lo tawp mai a, tunlai chu tisa leh thlarau lamah hian thil thar hi ka dawm khan ti awm mai a, keimahni Tisa lam buaina a lian ve thin bawk sia hnathawh nen. Chuvang chuan tunkar chho chu min mi pek chhuah piah khan min lo tawngtai pui tur hian ka duh chauh a, thusawi te hi harsa kan ti a, Kohhran hian min duhsak a rawngbawlna van min an pe leh vek mai thin chu nia. Keini unau chu tumah hi tawngkam thiam hi kan awm bawk si lo. Chuvang chuan enge tawngtai tuna te kha an ding nghal bawk chauh a, theih tawkin tawngkar chhoah min lo tawngtai tur ula, dam taka ka hun te ka hman theihna tur khan chu chu kan sawi ve zawk a ni e. Kan zaiin kan ding a, Lal Isua'n tawngtai dan min zirtir ang a ni. Kan pa. Nitin kan ei pawhin chaw min pe ang che. Kan chuan thil sual tute kan ngaihnawm angin mang pawhin kan thil tih sual a rem ang che. Sual tur thlengna min hruai rawh suh ang che. Mi sual lakah chuan min chhan ang zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuan ta si a. Amen. Awle hei i birthday pual ania, chuvang chuanin chhungkua in hei ral hla tak atang ten an ngaih che vangin kan han kal khawm ania lawmawm em em a, khilai hmun hla tak atangin i lo kal a, Mamin a rawn hruai bawk si che a, i ti ti leh i thusawi te ngaihthlak an chak si a, a hmasa berah chuan in unau in dawt dan a piang zawng zawng te a khang kha min han hrilh hmasa la. Ka nu leh pa chu chawngtuah thanga leh bawk chhuak hi an ni a, kan unau a upa ber chu Thangchung Nunga a ni a, chuan Chawngthan Chhungi a ni leh a, Chawngthan Chhungi zawhah Chawnghming Liana a ni a, ni chu sen laiin a thi a, chutah Lalbiaksawi Chutah Chawngziki, chutah Rallianthanga, chumi zawh Raldosanga, Chawngthantluangi, Chawngchhunga, Chawngṭana, Vanlalṭanchhunga tih zawng chu kan nei. Aw, a nih chu a nih chuanin eh enge unau zingah khan tunge fa nei hmasa ber a tunge nupui pasal nei hmasa ber? Eh Chawngthan chhungi. A a nih chuanin Chawngthan chhungi fa hmasa ber kha tunge a hming? Bethlehem par Bethlehem par Lawm thang i Bethlehem par lawm thang i Chuan a nih leh enge Bethlehem par tia hming an phuah chhan te kha min han hrilh leh la. Chu a pa hian Bethlehem par a khawi a chuan a mawi si a, a en tur hian zanah kan kal khawm thin a, dar 12 ah par chauh si a, chu Bethlehem par chu a mak khawp mai a, ran thleng te a awm a. Arsi te a awm a, chu chu hla phuah thiam ro kunga'n a phuah ta a, Partin thangte parvul zawng zingah Khuanu leng tuah reng em ni? A par fung chawina reng a par fung chawina reng a dang chuang e. Bethlehem par sak hming hian lo khawril ram dai leng thin kha khua vang len ram kar ram par em ni? A tu tan kher ngei hian par i tum thal tui ang kan nghak reng che kan nghah nan Zan a tlai zo ta lo hawi lam lawmin kan haw na nge lai kum za lam ang that nan A van puar in ve a tiraw. Chuan ani leh a pian dan vel chanchin kha sawi leh tur a la awm em? Ngawi teh ka van hret lo. A ni leh a ka changah khan a ruk te ni vul leh mai dawn ni tih chang te pawh awm em? Han sa deuh vang vang la. Aw ka nei tawh lo lutuk a phawi lutuk a. A phawi em? Parchin chang te par vul zawng zingah khuanu leng chawi reng em ni? A parfum chawina reng a dang chuang e, Bethlehem para sak hming hrial lo ka rilram dai a leng thin ka khua vang len a ram parem ni a ruk ten i bul leh mai dawn em ni Ke ar leh tangah par chuang e, mi tawn a vul ve an siam tun a phal lo che mi bul mawi te, tawn lo kar ten i chul leh mai thin. Hmanin a ni leh maw? I pasal i nei kum leh i fate An indawt danin sawi theih i nei ngem? Pasal ka daih kum kha ka va hmu chiang lo che a ni. Aw a ni nangmah tunah hian kum engzat nge? Tumga pakua a ni. Aw tumga pakua. I fate hi an hming indawt in sawi thei angem? Tumga pakua a ni. E ni tak e, hei tamna paruk a piang a nia. Ka hre chiang leh. Aw a ni maw? A ni chu sawm. Panga paruk buh duh lai ti mai a. Chu chu kan ti sim dan a nia. Buh duh buh duh lai ti April thla a ni vel a. Chu chuan kan innei a. Chuan naute kha pai nghal a. Tu tu nen nge kha hming pawh ka lo theihnghilh leh tawh. Thangliana Lalthangliana. E e Thangliana hming chawi hei Thangliana lo awm leh chiah bawk se tiraw. A piang nghah a la ka tia a pai nghah a la ka tia keimah a nia maw. Chuvang a ni chu Thangte hi chu van fel i tih ziah a maw lo hre ril hle mai. Ani chuan fa engzat nge in neih hun leh han sawi tlai in dawn danin a thei angem? Aw a upa ber Thanthrawni a dawtah Vanlalmuani Vanlalmuani Lallianmawia Lallianmawia zawk Lallungkhami. Hei a fanu maw? Hei nu te i fanu. Aw Vanlalchhawna Vanlalchhana Lalzova ti zawng chuan Tunah hian engzat nge la dam pui che? Min dam pui pawh an awm tawh lo. Hei an truck leh nu hma Vanlalmuan Tute hi tu chhuan i nei tawh em? Tute eng nge? Nei tawh e. Han sawi thei tute chanchin Puk engzat te nge i hmuh tawh? Puk thum an tia mahse chung chu ka hre chiang vak lo maithei. Tan Chuami fapa Lalrochama Lalrochama fapa Lalhriatpuia a tu tu a nei tawh a ni. E van bawn ve a puk thum hmuh te chu Mizo ah te chuanin mi van nei tak ni ang a ni. Pathian in a hruai hle mai che. Pathian hian min hruai a ka van nei em em a maw. Pathian thu tang kha i sawi theih chuan i hria i duh kha sawi leh ila. Pathian thu chang te han sawi chhuah chak riau te vawiin birthday ni ah hian sawi chhuah chak riau te i nei em? A nei ve tho e. A nih chuan han sawi la. Ka hre lo. Nge ni aw mahse ka sawi ngai tawh lo em a ka bah tawh ngawt a. Isaia bung sawmnga pathum kha sawi mai ang aw. A sei viau a, a bung khat vek a nia bung khat. Kan thusawi tuin nge ring? Lalpa kut chu tu hnenah nge a lang? A hmaah chuan thil tiak no tak angin ani chu chur chhuak si a, lei ro atanga zung angin a puak chhuak bawk a ni. Pian hmang thatna leh hmelmawina reng reng a nei lo va, amah kan hmuhin amah kan duhna turin mawina reng reng a awm lo. Ani chu mihringte hmuhsit leh duh lokin a awm a, lungngaihna te nei mi leh natna hre mi a ni a, miten an hmai an hmuhsan ang chuan ani chu hmuhsitin an awm a, keini lah chuan ani chu kan ngaisang si lo. Nimahsela, ani chuan kan natna te phurin kan lungngaihna te pawh a phur ngei a. A vuak a vuakna vual te a tih dangin kan awm ta. Kan zah hian bera vangin kan vak bawk a, mahni kawng kawngah kan peng theuh a, Lalpa chuan ani chungah chuan kan zah a khaw lohna chu a nghat ta a. Ani chu hmelchhehin a awm a, nimahsela a ka a ang lo. Beram no talh tur an hruai ang le, beram a hmul meltu hma ngawi reng a awm ang mai. A ni, a ka a ang lo. Hmeichhiatna leh rorelna tih boin awm mah sela, Hmeichhiatna leh rorelna tih boin awm mah sela, a thlan chu misualte hnen lamah an ruat sak a, a thih loh chuan mifate chungah mifate chungah a awm. Nimahsela, Lalpan a ni chu bawk nitin a duh reng a ni. A tina ta ngei a, a tina ta ngei a. A nunna chu sual tana thil hlanah i hman tikah a chi thlah chu hmuh tawh ang a, Lalpa duhzawng chu a dam chhung ni te chu a ti sei ang a, Lalpa duhzawng chu a kutah hlawhtlingin a awm tawh ang. Ka chhiahhlawh fel tak chuan a hriat mai. A nunna thawhrim rah chu a hmuh ang a, a lungawi tawh ang. Ka chhiah ka chhiahhlawh fel tak chuan a hriatnain mi tam tak chu thiam a chantir ang a, an khawlohna te chu a ngaidam ang. Nimahsela, bawhchhetute, nimahsela bawhchhetute, bawhchhetute zinga chhiar telin awm e ni lo, maw rawh a la dik lo, ngatinge ka lo va hre tak lo. Nimahsela, Ani leh a tang a tawp nan maw? Vawiinah hianin hei a thleng ka bang. E, pui lo maw? Puiin. Thurin chu ila sawi theiin in beisei e. Sawi ka hre lo, tunah deuh bawk chuan theihnghilh tawk chu ka nei mai thei a maw? Thurin sawm a nia maw? Mahse kan sawi leh ang chu aw. Thurin Presbyterian thurin sawm te pakhatna atanga sawm pakhatna thuthlung hlui leh thuthlung thar bute Pathian thu a ni a, heng chauh hi rinna leh thil tih Heng chu hi rinna leh thil tih theihna a ni. Pahnihna, Pathian pakhat chauh a awm a, amah chu biak tur a ni. Amah chu hmun, amah chu thlarau a ni a, hmun tina awm, thlarau hmun tina awm a ni a. Thlarau dang zawng zawng leh thil dang reng reng laka hrang si a ni a, a mizia te, finna te, thil tih theihna te, thianghlimna te, dikna te, thatna te, takna te leh hmangaihna te tawp chin nei lo chatuan mi danglam ngai lo a ni. Pathumna. Pathianah chuan minung pathum an awm a, an pathum hian ropuina leh thil tih theihna intuk a ni. Palina, lei leh van leh a chhunga thil awm zawng zawng siamtu Pathian chuan mihring hi hriatna leh felna thianghlimna in amah an puiin a siam a, mi zawng zawng hi bul thuhmun leh unau vek kan ni. Pangana, mihringte chuan anmahni duh thu ngeiin Pathian dan an bawhchhiah a, thianglohna leh chhiatnaah chuan an inbak lut ta a, chu thiamlohna leh chhiatna leh sualhremna a tah chu Anmahni chhan chhuak tur leh chatuan nunna pe turin Isua Krista, Pathianin a Fapa mal neih chhun Isua Krista chu a rawn tir a, ama zarah chauh chuan mihringte hi chhan dangin kan awm thei a ni. Parukna, Thlarau Thianghlim Pa leh Fapa ta lo chhuak chuan Mihringte chu chhandamna changtu ah siam a, an sual zia leh an chungpik zia te a hriatchian tir a. An sual zia leh an chungpik zia te a hriatchian tir a, Krista hriatna lamah an rilru a ti var a. Krista hriatna lamah an rilru a ti var a, an duhthlanna te a tawp ko a. An duhthlanna te a chawp chawp a. Pasarihna. Pasarihna. Char khat pawh kan hre leh nen keini. Pathianin Krista chuan mi zawng zawng hnenah chhandamna famkim chu a thlawnin a rawn hlan a. Isua Krista chu an Lalpa leh chhandamtu a pawm tur te, amah entawn a inngaihtlawm leh thianghlima nung tur te in thu a pe a. Krista chu ringa a thu dawhtute chu chhandam an ni a, sual ngaihdamna te, thiamchan tirna te, Pathian fa nihna te, Thlarau Thianghlim chenpuina zara tih thianghlimna te, chatuan ropuina te an chang a. Ringtute chuan tun dam chu pawhin chhandam niin hriatchianna lawmawm tak chu an chang thei a. Thlarau Thianghlim chuan khawngaihna hna a thawhin Tute sacrament te tawngtaina te hi hmanrua ah a hmang deuh bik thin a ni. Pariatna Pariatna chuan Krista dinchhuah sacrament Krista dinchhuah sacrament te chu baptisma leh Krista zanriah te hi an ni. Aw Lalpa zanriah te hi an ni. Baptisma chu Krista nena kan inzawmna te, Thlarau Thianghlim zara piantharna leh tihnunna, piantharna leh tihnunna a ni a. Pakualna pawh pui tawh lo. Krista zara Krista nena kan inzawmna tihhlumna leh enge Pakualna ka sawi tawh mai rawh. Pakualna i la hriat hmel. Krista chu ringa a thuzawmtute chu chhandam an ni a. A mak ka kan theih nghet tlat ka ka hre deuh nel nual a chu. Pakuana a lut mai rawh Pakuana. Pakuana i la sawi thei em? Pakuana ringtu zawng zawng tih tur chu Kohhran inpawlkhawmna a tel te, Krista sacrament leh a thil serh dang vawn that te, Krista sacrament leh sacrament leh a thil serh dang vawn that te, a dan zawm te, tawngtai zel te. Lalpa ni serh thiang hlim te a thusawi ngun taka ngaihthlak te Pathian malsawmna an vawn ang zel a, hlim taka pek ve thung te ropui taka Krista lo kal leh eh ni lo i khawvel puma Krista ram tizau tura beih te a lo ropui taka lo kal lehna hun nghah che hi an nei. Sawmna Ni hnuhnungah chuan mithi te chu kaihthawhin an awm ang a. Ni hnuhnungah chuan mithi te chu kaihthawhin an awm ang a. Mi zawng zawng Lalpa rorelna thut phah phah an lang ang a. He dam chhunga thil tih that leh that loh angin a rel tak ang. Misual te leh ringlo te leh misual te chuan thiam lo changin an sual hremna an tuar ang. Sawmna Krista chu ringa a thu zawmtu te chu A lang changa thiam hran tir an ni anga ropuina lawm luhin an awm ang. Hei vawiinah hianin helai birthday lawmnaah hian lawmthu te i sawi ang em? Lawmthu an sawi teh. Ka lawm em em a, lawmthu hi Pathian hnenah te ka sawi reng a, helai mai pawh ni lovin Nge thawhna a kan rawn thlawk te kha e an a hei ka tu leh fa te ka hmu mai dawn a Lalpa hnena ka tawngtai na te hi aw tlawm hle mahse min hlawhtlin tir zel a nih hi ka tia ka lawm em em a thlawhna ah te chuan kan han tum chiah a. Keini hnung lama thu kha he Balora te an lo chhuak ka tum tum a, Hallelujah, Hallelujah ka lo ti zel a, a then chu pawh min rawn che bai a, khanin ka lawm em em a, Pathian hruaina Pathian kutah ka indah tawp a, kan kal hma te pawhin kan rei deuh kha ka tawngtai tawh a nia, ka tawngtai na tlawm tak te hi lo chhang aw va ropui em, Hallelujah ka ti reng mai a, chuanin Kan han tum ta a, Mami te in kan han thleng a, a mami min lo duat em em a mawng lut leh te kha ka in reng mai a, thil tui tak tak kha min ei tir a maw, a lawm em em a min enkawl a tian hei tun thleng hian min la rawn hruai leh a maw, lawm daiin ka khat ka ti mai a maw. Ani chuanin hei i vawinia birthday lawmsak tute u Awi te nupa Laikunga te hnenah hian awm thu a sawi ve lo a. Ka la sawi zo lo a maw? Chuan Mami te eng kan han thleng a, Mami te kha in a awm a nia. Kha pawh ka ngawi teh a, a nunung zawk tur ka lo sawi hmasa a ni in thlawhna thlawh kha maw? Lamka atangin Imphal-ah. Nia, Lamka atangin Imphal-ah. Chutah Mami te inah khan awm a chuan thlawhna an kan thlawh leh ti ti mai ang aw bak chu ti lo mai ang. Chuan a nge kha ka mi zawh kha. Aw in lo thleng ta a. Kan thleng ta a hei ka fanu che Thanṭhuami te in chu te reuh te ni mahsela a chawhmeh aw ei theih khan a lo khat a ka lawm em em a tun hma a hmeh zual a kawng kawng deuh a thu mai mai thin kha Pathian malsawmna Amah pawh hi Pathian chu u duh ve em em a ni a, Pathian malsawmna dawng a a ka van lawm tak em ka tia kan ha leh lui kual vel leh a maw ah chuan a la ka nuam kha ka ti em ka dam khawp mai a chuan ka inti dam lutuk a ah bathroom ah te keimah te ka kal ta zel a mahse tlem in ka inti na leh deuh a hei ka chawk leh ta lo deuh a chuan vawiinah hei ti tawh mai ang aw birthday tur pawh hi aw E ni tak e. I kha ka thleng te chu min ngai hlawm lutuk a, Michael a te Chama te kha ang te te chuan ka bulah lo chuan an awm peih lo, min ngheng a min kuah ngawih ngawih a, ka lawm em em a chung te chu ropui hi ka ti a, e chuan a birthday a nia. Kum engzat nihna nge? E kum sawmkhuahna tur a ni a an tia. Hei lai te hnenah an han sawi a, a ni lo. A nu mami te inah a zau deuh a tih ila kan han ti a, mahse ih Tesama te. Tesama ti mai rawh. Tefana. Tesama. Lalbiaksama Tesama. Lalbiaksama te kha Delhi an lo kal dawn bawk se an buai dawn lutuk a, chuvangin helamah Laikunga te kan han biak a, e mang ang chawhmeh tur te chu awm mai dawn alawm a lo ti a, ka lawm em em mai a, ka rilru chu hallelujah a ti reng a, chuanin hei Parte an lo kal a, nia nia Paris Bethlehem par te kha an lo kal a, chutah khanin ih ti hian ih Laikunga hnena mi tur te khan an ziak ta a ti khanin chuan ih Tiringa lah a lo kal a, a mamin ih a haw lehna man tur te kha a a group ah khanin a theih theih pe turin a lo tia zahthlak deuh ka ti khawp mai a kha kha chu a mahse hei an rawn pe nak nak a a lawmawm khawp mai a engte pawh a bul chu Pathian a awm vek a ni ka tia a lawmawm hi ka ti em em a ka lawm a chuan hei kan han kal leh ta a taxi te kan ai harh a dam takin tluang takin kan kal a Hei an lo buai khawp a sa te an lo lei teuh a, an an che char char a hei. Awi te nufa ho leh mo nu te chuan Mami lal lal tha zawi lah chuan Puidam leh Thanghu te kha a thang rakhat in a rawn thawh bawk a, chuan an mal char char a kan chuang a ni. Tunah hian hei nghak te te chu office ah an kal a, tlai te dar thumah an lo pawh an lo thleng a, arm keng arm pahnih chu kan thawh phei ve a chuanin ih an kuah nghal char char a, tunah hian an zo ve ta nge ni, a lawmawm khawp mai a. Nia hian lawm thu ka sawi ni, ka lawm em em a, chuan mami chungah hian ka lawm em em bawk a, lawm thu ka sawi a, chuan. Te te nupa in an lo kal a hei ka lo em em bawk a chuan eng a sawngpui te sawngpui lah chuan hei saw saw deuh mai rawn keng a ka lo em em a hei chante pawhin Te pawhin huan te min rawn pe a, kawngpuiin min pe bawk a, aw nen te min pe bawk a, hei min lo kal thei te hi ka lawm em em a, engkim mai hi Pathian a bul chu Pathian a nih avangin a ka lawm em em. Ka tupa Aw ka tupa Thangliana pawh mahni ah kan thiam hi kawngthla min lak tak tak a, tunah hei an nih phei chu buai em em mai a ni a, a sama a inkhak pawh lah awm si lo a, lo tawh pawh ka ring lo a, mahse rawn dai pawimawh a lo kal hram a, thla min lak sak leh a. Hei, ka rin te min sawi tir a, Pathian thu te a lawmawm ka ti tak vek mai a, lawmawm ka sawi a ni. In vai a chungah hian ka lawm em em a, hei kan khawngaih pawh min hmang em em a, a lo kal a, buaipui te chu nuam hi ka ti a, chuvangin hei hei. Hei hi ka ti ta reng pek a nia. Hei hi hei nen te hi hei hi tawngpui ka ban hi nia maw. Ka tia lo. A nih leh kan inkawmna chu i birthday puala kan inkawmna chu duh tawk phawt ang aw. Aw ni rawh se aw ka lawm lutuk nen te hi lo kal pawh hi ka lawm em em a ni hei ka Nia, vai chungah ka lawm a, Pathianin malsawm zel cheu rawh se.